Vawiini January ninga kum 2025 Pathianni a ni a, inzavaiin chibai leh vek ule. Middle East buaina Lalmalsawma ralte, Israel, Gaza Strip hrul, Israel ram chhunga chenna hmunah te rocket hmanga beihna avangin siren vawi thum lai tih rik an ni a, heng beihna rocket te hian pawi khawih em em nei lovin hmun ruak laiah an tla a ni. Gaza Strip a ni 450 na. Israel in Gaza Strip hmun riat a beihna Palestine mi 77 thiin hliam tuar mi 45 te hospital lam panpui an ni. Israel Army in Gaza City a Sheikh Radwan Cemetery bul drone hmanga a bawmna Palestine mi pali an thi. Israel Army in Al Shifa Hospital luhna bul leh Gaza City a Al Labad Bidi Street a beihna Palestine mi pakua thiin hliam tuar an awm bawk. Israel Army chuan Gaza Strip hmar lam biala Al Awda Hospital-a medical staff damlo leh hospital hnathawkte chu hospital chhuahsan tura thu pein an chhuahsan loh chuan hospital chu bomb-ah a vo zui. Israel Army-in laipui hmanga Al Awda Hospital-ah an kahna thawktu pahnihin hliam an tuar a. Israel Army-in Gaza City chhak lama Sujaya hmuna chenna in pakhat a beihnaah Palestine mi paruk an thi a. Israel Army chuan Central Gaza Strip-a Nuseirat Camp-ah chenna building pakhat a bawm chhe bawk. Qassam Brigades te chuan Central Gaza Strip-a Al Bureij Camp chhak lamah SAM missile hmangin Israel Apache helicopter an bei. Qassam Brigades te hian Gaza Strip hmar lam bial Jabalia al-Balad-ah Swat bawm chak tak hmangin Israel Army Merkava tank pali an tihchhiat thawn tarlang, West Bank. Jenin khawpuia PA Security Force te leh Palestine dolettute inkara inkahna thlengah Palestine pa pakhat leh a fapa thiin a fanuin hliam a tuar bawk. West Bank-a Silwad khuaah Israel mipuite chuan mimal thil an halsak. Lebanon. Israel sipaite chuan Lebanon chhim lama Hola khuaah chena in te an hal kang a. US Justice Department chuan US Irish khua leh tui nihna nei US Army sipai lo ni thin Jack Danaher Malloy chu nikum lama Hezbollah zawm a tumna leh FBI hmaa thu dik lo a sawi vangin a man tir a. Malloy hi December ni riat khan Chicago-ah man a ni a. He pa hian kum 20 lai tan theihna hmachhawn mek a ni. Syria. Zirtawpni khan France Foreign Minister Jean Noel Barrot leh Germany Foreign Minister Annalena Baerbock te chuan Syria-a HTS ina an din thar sorkar hruaitute kawmna Damascus-ah an nei a. Foreign Minister te hian inhawng zau tak leh beiseina sang tak neiin Syria an pan thu sawiin Syria-ah zalenna leh inpumkhatna awm se an duh thu an sawi lang a. France Finance Minister chuan card ho chu an ralthuam tunga ram chungin relbawlna a luang lut ve tura chahin Syria chhungah terrorism kaihhnawih awm an phal loh tur thu a sawi lang. Syria ah hian inbeihna leh inkahna te, pawl leh pawl inbeihna te leh Israel lam atanga inbeihna te a thleng mek a ni. Syria Foreign Minister Assad al-Shaibani in Saudi Arabia a tlawhna ram pahnihte inkara thawhdunna tha turte sawi ho niin Saudi Arabia chuan Syria mipuite leh sorkar thara thlawpna a lo lantir a. Saudi chuan Syria a tun din that lehna tur leh ram chhunga inpumkhatna siam turin hmalakna zawnah tel ve turin a inhuam thu Syria hnenah a lo hlan. Syria Lebanon ramri lama Ma'arbon hmunah Lebanon Army leh Syria militant te inkarah inkahna a thleng a, inkahna hi tunah chuan tawp tawhin militant lam hi an tawlhkir bakah an zingah hian hliam tuar te pawh an awm nual bawk. Yemen Yemen Armed Force chuan Palestine chu hypersonic ballistic missile hmangin Jaffa khawchhak lama Israel power station pakhat an beih thu leh UAV hmanga Jaffa-a Israel military hmun an beih bawk thu a tarlang. Yemen-ah Palestine mipuite thlawpna tih lanna turin mipui maktaduaih chuangin kawng zawhna an nei. Rinawm lohna rinawm Doctor C Lalrampana a kam keuna Covid 19 SARS Covid 2 len lai khan mi rethei chuan cham tanpui ngaite tanpui kawngah khan khawvel hnam dangte aia ti tha bik leh rinawm bik tlawm ngaihna ngah bik angin mahni infak reng rengin kan khawsa kha ni a. Thil pek chhete pawh mi tute emaw hlan hlek ila. Chapo takin ti tha bik ni awm takin local cable TV entir nan LPS leh Zonet ah te kan inpho lang chuai chuai thin. Chutih laiin India ram phai vai ho leh Khawvel ram danga an mi hausa te leh milar, celebrities, ho ten keini Mizo te ai nasa zawk leh chhenfak awm zawkin mi rethei chhumchhia, tanpui ngai leh khai chhuah ngai te chu an tanpuiin an khai chhuak nasa zawk daih lawi si a ni. Mizo tawng thufingah chuan man infak leh sakhinga lah engmah a bet lo tih a nei a. Mi fak pawh nghak hman lovin mahni kan infak zung zung thin a ni ber mai. Kan ngaihsan em em, Pathian hnam thlan Israel fate khu tluk lohna lai lian tak kan nei a. Anni ho khu chuan tumah an fak tlawr ve vak vak ngai lo va, an sawi chhe chiam chiam ngai hek lo. Mi fak leh sawisel an chin ve lohna chhan ber pawh eng dang ni lovin mi rilru tihnat an hlauh vang a ni. Rinawmna chu eng nge ni? Rinawmna, honest, tih hi Latin tawng honestas atanga lak chhuah a ni a, Greek tawng chuan dikaios tih a ni a, awmzia chu zah awm emaw, zah emaw tihna a ni. Thutak sawina ethical lam hawi dik, dawt sawi leh bumna tel lo tihna a ni. Tin, dik, zahawm, fel, fimkhur, thubul nei, nungchang chhe thei lo, tha, ethical, thudik, rintlak tihna a ni. Kum sangka zathum vel khan honest tih hi zahawm leh hmel felfai tihna atan an hmang nasa hle a. Tunlai hian midik rintlak rinawm sawina atan an hmang zawk mah a ni. Khawvela hnam rinawm eiruk tlemna ber ram sawm leh an mark hmuh indawt dan te chu Denmark, 90, Finland 87, New Zealand 85, Norway 84, Singapore 83, Sweden 82, Switzerland 82, Netherlands 79, Germany 78 leh Luxembourg 78 te an ni. Hmeichhia nge mipa hi rinawm zawk tih chungchangah hian chiang taka hriat a harsa hle a. Mahse zirchianna thenkhatah chuan hmeichhia te hi mipa aiin an rinawm zawk nia sawi a ni. Mizo zinga erawh mipa aiin hmeichhe ho hi an vir therin an dep de zawk niin a hriat theih. Zing tawngtai inkhawm bawh pelh ngai si lo hmeichhe vir ther, dep de, phakar leh rinawm lo an tam em em lawi si a ni. Chawlhni chawhma leh chawhnu inkhawm thulh ngai lo, inkhawmpui hrang hrang kal kim, Sunday school kai kim, Khuangri hlik apianga lama phar chhuak nghal zel thei, thuhriltu thusawi kar laka lo Amen, Hallelui chiam nghal zel thei, buhfai ṭham leh thawhlawm chi hrang hrang hlah ngai lo, mahni eizawnna lama ver ther dep de, phakar rinawm lo leh ṭhenawm khawvengte laka duham em em si, an nuna takna dikna rinawmna hmuh tur awm hauh si lo te hi Zoram hmun tinah hian an vir suau suau a ni ta ber mai. Rinawm lohna ve thung chu. Rinawm lohna ve thung dishonest hi Latin chuan dishonestas tih a ni a, Greek chuan dolos tih a ni. Mi nungchang emaw nun dan emaw a bumna lantir rinawm lohna leh nungchang dik lo verthe dep de rinawm lo tihna a ni. Rinawm lohna hi mipa leh hmeichhe pakhat chauh nena khaikhin chi a nih loh laiin Economics leh Psychology lama zirchianna engemaw zatah chuan hmeichhia aiin mipa inrinawm lohna an ti tam zawk tih hmuh chhuah a ni. Alessandro Buscial leh a thawhpuite chuan Italy ramah khuan hmeichhia aiin mipain bus chuan man an pe duh lo a, thep relh ching an tam zawk tih an hmu chhuak a ni. Khawvela mi rinawm lo eiruk tamna ber ber ramte leh an mark hmuh zat indawt dan te chu Somalia 11, South Sudan 13, Syria 13, Venezuela 16, Yemen 17, Equatorial Guinea 17, Haiti 17, Nicaragua 17, North Korea 17, Libya 18 leh Turkmenistan 18 te an ni. India rama eiruk tamna state sawm te leh an case neih zat kum 2024 anga a tarlan te chu Maharashtra 749, Rajasthan 511, Karnataka 384, Madhya Pradesh 294, Odisha 287, Tamil Nadu 261, Haryana 246, Punjab 227, Kerala 176, Gujarat 176 te an ni. Kum 2024 December thla thleng khan Mizoram Lok Aayukta hian kum 2018 a din a nih tang khan eiruk thubuai 11 ah complaint a dawng tawh a. Chung zinga pali chu state chhunga Anti-Corruption Department ah sawn a ni tawh a. Thubuai pathum chu chinfel a ni tawh bawk. A lan danah chuan Mizoram chu corruption case ngah lo ber kan ni. Mahse corruption kairualna ber kan ni ngei ang. State dangte chu sorkar department pahnih khatah leh kawng hnih khatah rinawm lohna eirukna a hluar a. Mizoram erawh chuan sorkar department tinah leh kohhran, ngo, pressure group hrang hrang bakah vantlang nunah rinawm lohna dishonest leh eirukna corruption hian bu a khuar nghet tawh hle niin a lang. Chungte chu hetiang hian tarlang ila. Sorkar department ah Mizoram sorkar hnuaiah department 41 vel a awm a, eng department ah pawh hian eirukna hian kua a hreuh niin a lang a, hun eiruk, time corruption, aikal lak, proxy, bungraw eiruk, thamna, bribery, thuneihna dinhmuna dinga mi thil tih a nghawng theih tura thil hlu tak hlan, pek, dawng, dilna thil tih, thamna hian Thutlukna dik siamna a ti chhe thei a, duhsak bik leh inthlauhna a thlen thei bawk. Hna inpek chungchangah hleih neihna nepotism, mi emaw pawl emaw midangte tihchhiatna avanga dik lo taka duhsakna pek an nihna. Thuneihna hman dik loh, thuneihna dinhmun luahtu mi pakhatin an thuneihna hmanga thutlukna siamnaah nghawng a nei emaw, rinawm lohna emaw bumna hmanga thil a ti emaw hian a lo thleng thin a, service rei duh vanga kumziah naupan luih Lehkhapuan leh pisa bungrua hrang hrang hawn ruk, hralh ruk, mi pek, kohhran leh pawl tana pek leh a dang sawi tur a tam hle ang. Hengte hian sorkar department hrang hrang a run mek a. Tum khat chu pisa ka thawh laiin midang haw vek hnuah hna laklawh vangin ka awm tlai a, ka chhuah chuan draft free room atang hian Pisa venghimtu tur ber chawkidar chuan xerox paper tel rim thum vel hi a rawn pu chhuak ur mai a, min hmu thut chu a phu nasa kher mai. Dafri room ah kir leh in a dah let nghal vat a, ka haw san ta a ni. A hnuah kan pisa bul lawka xerox khawl neitupa hnenah chuan tlawm deuhin a hralh thin tih ka hre chhuak ta a ni. Development fund bakah hetiang hlemhletna leh eirukna hian sorkar pisa tin te hi a run nasa hle thin a ni. Kohhran hrang hrangah Mizoramah Kristian pawl hrang hrang za chuang zet kan awm mek a, hei bakah hian pawl te nau neuh neuh tam tak an la awm cheu bawk. Kohhran tin ten kalphung hran theuh neiin thurin innghahna fundamental belief leh inkaihhruaina dan manual bylaws hran theuh neiin kan kohhran theuhah thahnem ngai takin rawng kan bawl theuh thin. Kristian 87.16 awm mekna state kan ni leh nghal. Kohhran rawngbâwl nge kan nih Pathian rawngbâwl? Heti chung hian Kohhran mipui thawhlawm tlingkhawm, Pathian chanpual sawma pakhat leh thilpek ei ru duh, thai bo then duh Kohhran pawl tinah an awm mai thin. Kohhran pakhata an sum enkawltu phei chuan a thawhpuite hriatpui lovin bike lei nan Kohhran sum a hmang puk a tun thlengin a rulh thu hriat a ni lo. Local Auditor ten an thai bo ta ringawt nia sawi te a awm nawk mai. Kohhran bungrua equipments and property hrang hrang pawh mahni ta bil emaw tia mahni duh dan dana chinglet thin te pawh an awm fo bawk. Hetiang hlemhletna leh thlarau sual hian Kohhran pawl tin te hi a run ve fo thin. NGO and Pressure Group ah yma, MHEP, MUP, MZP, MSU leh Association pawl hrang hrangah sum lama rinawm lohna leh eirukna hlemhletna in bu khuar hneh hle a, pawl tam berte kehchhiatna leh inlungrual lohna thlentu lian ber a ni thin. Heng ngo leh Pressure Group-a sum vawngtu leh ziaktu sum vawn leh cash book inmil hlei thei thin lote hi thil zahthlak tak a ni. Hlemhletna leh eirukna hian kua a hreuh nasa hle a. Pawl bungrua leh thil neih hlu tak tak te pawh mahni ta bil ang maia hauh hlur mai thin te pawh an awm fo. Sumdawnna kawngah India leh Bangladesh rama hman tur bika ruahman thil man bituk sa Maximum Retail Price, MRP, ngai pawimawh duh lova marker pena thai chhia a, to u chuak taka lehkha them dang bela a man ziak chawpa hralh duh Kristian vir ther tak leh dep de tak tak an tam hle. Mahni kohhran theuhah inhmang tha tha leh thahnem ngai ngai an ni duh chawk leh nghal. Sum hmuhna tura erawh khua an hmu ngai lo. Khawizu, Kurtai bawnghnute, Buhban bawnghnute kiu, Mizo artui, Aieng futui, Nimbu tui, Hatkawra tui, Sap thei tui fir dik tak, engmah pawl dal loh hmuh tur leh lei tur lah awm tawh na hek suh. Kawng tinrengah rinawm lohna hian min chim hneh hle a, rinawm lohna luipui hian min chim pil mek a ni. A tlangkawmna, Mizote hi insawi rinawm viau thin mah ila, kan nitin nunah leh khawsak danah hian kan rinawm loh zia a takin a lai lang leh tho si thin. Tarlan te bakah pawh khian natna enkawlna health lama zirna education lam thlengin sumdawnna commercial rilru ver ther nen kan inchiah piah hneh tawh lutuk a, insiam tha leh tur chuan a buaithlak viau tawh ang. Tin, in sakna hmanraw hrang hrang balu, rawra, cubic lung, boulder, iron rod lei rawh chan thing zaiah te pawh rinawm lohna hlirin min bawm khat so lek luk ni berin a lang. Balu ip khatah tel chin hnih zel thun sa leh rawra chin hnih zela thun sa a tlin leh tlin loh ka teh tha leh ngat a, chin chan ve zetin a tling lo ve ve a ni. Iron rod pawh a sei zawng an sawi aia tawi vek a ni a, a siamtu company te pawh a ni lo. An hrilh a, brick pawh number one ni lo pui pui number one an ti duh a, cement pawh a thar lam thei ang ber ber an zuar thup a, cubic lung lah inches riat atanga inchi sawm bial vel cubic lung dik tak an ti duh a, brick len zawng dik tak lah hmuh tur awm tawh hek suh, thing zai phek leh a mum size dik tak hmuh tur lah awm tawh hek suh, motor parts lah original an ti deuh vek a. Buhfai sa leh thil dang buk tling lei tur lah awm tawh na hek suh. Chawhmeh thlai ra leh thlai zuar lah in a tel an then nawi a, huan lo ram leh chuk tuah huan a thlai i lo, sangha dil tuikhuah him ram awm thei hek suh. In hmun lo ram lah len velu aia to u chhuak in an duh tawk tawk an chhiar a, market velu phuah chawp in an zuar a, LSC thlawk thei a ram leilung tak tak awm si lo lei tir in mi an bum a, Sorkar lahin engmah ti ngam lovin a uipui tui lian thir liam mai mai bawk si. Kan zo nun mawi tlawmngaihna, rinawmna, taimakna, dikna leh khatiang reng reng kha hmuh tur a awm tawh si lo. Chuti a hnekin khing rinawm lohna chi hrang hrangah te khian Mizo mipuite hi kan rinawm em em mai si hi a makin a van rapthlak tehlul em. Internet hmanga bumna leh rinawm lohna kawngah lah kan rinawm em em bawk si. Meng leh meng, nutling leh nutling, patling leh patling, Kristian leh Kristian, Mizo leh Mizo, chhungkhat leh chhungkhat, unau leh unau, thenawm leh thenawm, kohhran leh kohhran, sorkar leh mipui, mipui leh sorkar te hi rinawm lohna hrang hrangah hian kan rinawm em em a, kan in ei tawn a, kan in bum tawn vel mai mai a lo ni e. He kan rilru put hmang, mindset, tha lo tak leh dik lo tak hi Kan thlak a kan bansan vat loh chuan kan ramah hian dikna, takna leh rinawmna hian engtikah mah hmun a chang tawh lo vang. Sorkar hian heng hlemhletna te hi rorelna dik, rule of law, hmangin thununin kaihruai se, notification hrang hrang chhuah cham chi ringawt lovin a takin umzuiin bawhzui nghal zel seng chuan hetiang em em a rinawm lohna a kan rinawm em em na hi a bibo thei ngei ang. Kalphung thar sorkar hian engtin nge a bawh zui dawn le? I lo thlir thap phawt mai teh ang u. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.